ole video ma sa pania khan memory ti thol dan cache le data clear manga kan phone memory ti thol hok dan te folder le file poimo lo delete manga phone memory ti thol dan te kan soi towa in changkai pui nge ka be se ya ti chuan khate kan ti thol zo khan ti tur poimo tak danga lo om le ta ni chu chu kan memory ron lian chak lutuk tur kha enge mo chen kha ven the ni zong zong chu thelo ma sela chumi tan chuan poimo chu application automatic ron in update zung zung thin tur kha kan ve na ngai ta ni application hi atam thin em a lian pui pui te hi phone a changkang to a hi changkai tak tak te pon ni a chung ho chu ni tin deuh tho khan application pani khathi update hi lo om renga ti khan a maina lo in update khan a mb kha a size kha a lo lian ze la kan phone memory kha a hek zel ani chuti line update chul lem lo update lo poa hi danglam lutuk lo kan man dana changa te a danglam lutuk lo kha thil tam tak kha lo om ve box ya chu wangin automatic update kha kan ofanga kan update du ho bi kha manual in all something update zel thei thawani ti chuan chu kan soi chinang play store a kan kalanga a har lawa hemi sim mi chu ma ro chu a tips eng emo kha kan soi don ani play store a search na velam hi line pathum a om tlar thla a hi kan klikang chuan settings he ta hi settings a oma settings a kan lutanga auto update apps alo om ta ni hei auto update apps ke ma chuan hnuai hi do not auto update apps ti ain ji kha chan chu auto update apps hi ka off ani a off dan chu kha kan zuk tik khan over any network a om chuan data amo wifi kan on emo engzok zok a poni se automatic in update tang tin over wifi only ni chuan wifi kan man lai cheu in update anga don't auto update apps ti kan click khian amma in ro in update don lo ni chu wangin kan click ang ke chu hei ka click sa a chuan dan kan tiang ti khan kan back chuakang ti khan auto update apps kha kan off ta ni chuan kan application kha amma in ro in update to don lawa kan du hawa kha update dan ol samlu tu kom thawa entinan hei WhatsApp te Facebook te YouTube Messenger Instagram ti hau te hi update apoi motin banking app te poni a game te poni anga update poimo update nge hun om angchi te kha an om nol ta ni kang kha chu kan soi vek seng lawanga engpo ni sela update kan du huna auto update ka off si chuan ka Facebook emo YouTube emo WhatsApp application kha amain aroin update don lawa engti ka mo update nge ni kha lo om don ta ni chuti huna chuan emo hi kan du huna update ve to ang kan ti huna Play Store a bok khan kan lut le anga chuan WhatsApp lo ni ta se WhatsApp kan search ang WhatsApp kan search a lo lang ta chuan hei update alo om to ta ni kema chuan hun rei tak kalo update to lawa update ka click anga ti khan tun lai chuan kan net a chak to a tlang puin 4G te kan mang to a tin wifi po chak tak tak kan mang to a ari lawani minute ni khat lek chung khan ti khan ain update mai a chuan WhatsApp khat ti khan ka update a so der khami ka ti khan hi tlem chuan ka MB chu alen pha ka phone memory chu tlem pha angma se chul mi alo tinan hi Google Chrome te po mo kan mandana zir khan update lo ma se poi lo lutuk ta ni update ker kha ngai lawa engemaw chen hei shopping app ho te po hi update ker lo khan rei taka man theya hi thil dang tam tak po omang browser ho UC browser te Opera mini te po ni anga tin Facebook te po Facebook application te po ni thau update ker lawa danglam na tam vak lo kha update lawa man sama chuan update ve kan du hun update amal update zel khan tul lo poimo lo kan man ngai lo lawin update ve rangina kan phone memory ai he khati khan kan veng don ani ti chuan hi update kan du huna khan
tuna kan entir ang khan kan update du taka kha kan update mai to don ani chuan tips pakhat ve mai chu entinan map te po hi ni ta ni hei Google Map te phone a chuan om vek ta heng te po hi update kan install de ya hi ate alle deuh thote na lo te ta ni a rei nu a phei chuan thol phone kha thol pa hok ta ti chuan khoya mo na man mo na kan nei don chuan kamang ka te mem ta sakata voi khat po kan mang lo ta ni map te chu ase kal ngai lo na kan han kal do na min suai tu ta na kan du don chuan Play Store atangin ni china WhatsApp ka update ang kan update zuaya ti khan kan manga update lo po khanin I min suai thei tho ma ro chu engemaw thil lo dang lam te om pal kha lo ma wangin kan update ve sim sima ti khan kan man zo uninstall le mai update bi ka kha ti khan I tool lo wa phone memory lo lian vak tur kha na sa takin aveng ta ni ti chuan kha kan phone memory lian Lutuk tur Play Store atanga ve na ni ta a chuan phone memory ti thol dan chini cache le data clear kan soi to ba kha khan a folder le file delete nen khang ho ba kha khan he video hian pakhat kan soi bel le dona chu tu na kan soi lai update of nen khana in zom view ta ni app management a kan lu tanga source system app demo source system process kan click le ang ti chuan he lo lang ta a khang kha kan an honganga I chul lem lo tam tak kha lo om ta ni ria tu chu e system atana poimo kha chu uninstall thei lo uninstall tum mala uninstall thei lo system app ho kha chu entinan he ke ma po Chrome hi lo entaila Google Chrome hi ka install ani lawa ka phone ina aron chomatira anron da sa ni ta ni ka hong ta uninstall thei mi lo ta ni du lo maila ma se he uninstall updates ti lo om ta uninstall updates ka ti khan ka ti chinang a update thozong kha kan install don ta ni ti khan he za som ko pali MB ni to kha 14 MB ya he storage usage en ula ka update kan install ma khan za som ko pali MB ni ta a update kan install a 14 MB atla thani chu atam tham zia chu tiang khan kan mamo lo ho kha update kha kan install ze lang dang po kha chu ke ma nin kan du I Chrome te chu update kher kha angai chuang lo ani mo angai chuang lo wa du huna ka mamo chun ka update le mai do na tiang khan thil dang te po ni ang chu di rual chuan kan man tang kai lo ho hei enge po ka se lo kan ti ho kha chu han hong chin pop tai la antin nan hei hi lo se lo tai la Airtel FP enga tan nge man tur ti lo se lo tai la ka hong ka en chinang chuan hei uninstall ti lo om uninstall thei chuan uninstall me tur ani kan man ngai lo chu chuan file or application poimo b ke ro kha chu uninstall po tumla a thei don chuang lawa update ringot uninstall theina omanga update chau khai uninstall anga ti khan I application list khan en la uninstall atana poilo I man ngai lo thil ho te lo om chuani uninstall anga chuan a then heng te chu update lo pon a man thei tiang chi browser ho te shopping app ang chi te kha a update a kha I uninstall lenga chuan ma kan soyang khan Play Store a automatic update of pokang I du changin amalin application chen khat kha I update zewang kha khani phone ati tholanga lo lian tual tur kha aveng don bokani